Chuan a dang tel a awm em? A a dang pawh chu a a a awm chu a awm ve nel nual rih ang a. Aw. Mahsela chuti hmawk chuanin tunah rih chuan thil kan theihnghilh tawh te hi a hnuah chuan Aw kha kha ka lo sawi lo tih te kha a lo chhuak ve leh mai thin a, kha tiang te lo awm chuan maw? Aw. Hei i number hi ka lo save tawh ang a. Aw. Kan inhrilh hriat ve tawh dawn ni aw. Nia, ka inhrilh hriat. A nih leh a ramhuai zawng kha a dang han tawn te kha i neih i la nei mial em thil dang? A ramhuai tih lampang hi thla nge a niang, ramhuai nge a niang chu chu 79 kum vel bawrah khan Saiha hian ka lo zin thla maw? Aw. Chutah chuan hei tunah chuan RS a road an ti a, Mi an awm khat vek tawh a, chumi thlang deuhah chuan tuikhur sih ang deuh te hi a awm a, chumi bulah chuan in hnih te a awm a, chu in hnih chu zu zuar hoin an lo luah a. Chu chu a lo hrang thin kha lo ni ta ni. Zu an lo bil a, thawr a lo hun tawh a, an lo thlawr ngam lo a. Ka thianpa tial hrin a kha an lo hrilh a, engmah in thawk lo ang. Tihian in thu ang a, Zu pawh in duh duh in in ang, cheng za ve ve kan pe ang che u an ti a. Khatih lai chuan patling daily rate kha cheng 30 chauh a la ni a. Cheng za hlawh duh chuan Tialhrina nen chuan kan va kal a, an thawrna ah chuan Kan va thutpui hlam ta alawm. Tichuan dar hnih nge niang, dar khat nge chutiang vel bawrah chuan an thlawr zo ta a. Kha mu ang u an tia, zu pawh chu kan in a, muttui nan kan ti. Kan han mu a, mombati kha chhem mit ru kang mai te a chhuak ang mombati chu hlo awm em mai an tia an han chhem mit kan han muhil then chuan muhil tawh chutah chuan dar bel khap sawm vel ang hi thlung atang hian chhuat ah A lo tla pawp a chu chu a lo lum zawih zawih mai ni chu. Chutah zet chuan ee puan hi kan in khuh ta vek a tho ru tho ru tu nge torch light keng an tia khan a tawp a tawp ah khan keimah bawkin lighter chu ka dap chhuak a. Lighter chu ka han talh a mombati chu ka han chhi a. Engmah bel lo tla pawh awm lo a. A lum chhuatah dar bel khap sawm vel bel pum a lum thawm leh a tlak thawm te chu a ring rap thlak si a maw? Kha tiang kha kan hria a, mombati kan han chhi a, engmah a awm lo. A va mak ve. Aw, kha kha ramhuai nge niang, thla nge a niang aw ka ti a maw tun tun thleng hian. Aw, a nih chu a, a thla pawh ni se awm ve thei tho mai tur a hranna hmun kha a nih si chuan. Aw, tu kha tiang vang khan zu zuar ho pawh khan anmahni luah atan ni loin zu bil nanah an lo hmang thin kha lo nia maw? Tunah erawh chuan hei ram kan Kristianna hian a lo ti eng ta a, hetiang vel bawr kha chu hmuh tur dang chu a awm vak tawh lo chu ni hi. Nia, a zia tawh khawp mai. Tichuan chumi lovah chuan KM 10. Atanga Saiha lampang hretah hian huan ka nei a, chutah chuan Bungpui lian deuh mai hi a awm ta maw? Hello. Aw, ka hre thei ania. Awle, awle. Aw. Chutah khan ramhuai hi an awm thin a. Aw. Chutah chuan lo ah kan nei a, keiin kawng chhakah, motor kawng chhakah Bungpui chu a awm a. Aw. Kei khan kawng thlang ka vat a, kawng anah chiah thlam ka sa a. Umm. Chutah chuan hei kan nu nu ta chiah hi chaw ei tawh ang u kan tia, chaw ei lo siam ula hei thlam chhaka hrui zik hi rawh turah ka lo kheh lawk ang a tia. Umm. A va kheh ta a, tichuan chaw ei chu kan siam a, kan ko leh chu a awm ta le reng lo mai. Ee. A bo ta a. Aw. Tichuan zan khuain ngawpui hnuaiah chuan kan zawng a kan hmu ta lo. Umm. Chutah chuan he helai Bungpuia ramhuai ho hian engmaw ti tiin an lo fiam a ni mai hi tih khan ka rilru a awm a. Aw. Diesel bottle khat ka keng a, hreipui ka la a, Bungpui chu ka hau a. Umm. Eng avangin nge ni ka nau hi in lo man a, hetiang hian in ti, khawiah nge in dah? In thil duh zawng a lo la palh a nih chuan lo chhuh ula, amah lo thlah rawh u. Chutiang in ti lo nih chuan in awmna thingkung hi ka kit vek ang, hei diesel pawh ka keng a nia, ka leih ang chu nga ka hal darh vek ang che u tih khan ka inhrosa ve ta nih chu. Umm. Chumi darkarah chiah chuan ani kha ka lo haw tih kha ram lamah a lo haw char char kha ni ta maw? Aw. Ka bo tih a inhre chhuak ta nih chu. Umm. Tichuan zanah in a lo thleng thei lo a. Aw. Kem sawma mihring awm ang ang kha kan inpun khawm a zingah zing dar nga dar ruk velah i zawng ang u kan ti a. A zawngtu tur an rawn chhuak deuh nual tawh chutah chuan amah kha an rawn haw ve leh ta a nih chu. Chutah chuan hruizik hi pakhat te ka kheh ka tih kha a tam lutuk ka kheh zawih zawih a. Phurh sen loh khawpin ka kheh ta a, chu chu ka bo tih ka inhriat khan hruizik chu ka kalsan vek a, hruizik ka kalsan vek ah chiah khan ka rawn harh chhuak e a ti ve ta nih chu. Aw. Aw khatiang khan ramhuai hian mihring te hi a lo ti buai ve ta fo mai. Aw. Tih kha ka chian ve na kha a awm ta ni. Aw. Eh a nih tak chu. Chu in lam pana a in ngaih khan ramhnuai lam hlir kha lo pan char char mai si ni maw? Aw. Mak hle a thinlung an dawi a nge niang a mit te a thil hre chiang thei lo turin an thunun vek ta mai a niang a. Chu tiang vel chu a nih ka ring. A mak dan chu chung kum chu chulai vel te chu tu pawh hi kan lo thlam ah an lo chawl a, zan ah te mi an lo leng a, hlimhlim vel ah te hian hei tawng hriat loh hla an sak a khuang an ben ri dap dap hi chu tiang chuan khuang ri hi an hre vek mai a ni. Thlam chhungah an awm a, thlam chhakah an hria. Thlam chhakah kawngpuiah kan rawn kal a, thlam thlangah kan hria. Chu tiang deuh zel chuan a awm ta maw? Khatah khan e hei zawng an ni thei lo ka tia ka nau khatia a bo a lo haw hnuah khan Bungkungah chuan ka va lawn ka va lawn a diesel chu ka lei a. Tichuan ka hal a. Ramhuaiin an chhuahsan a, an chhuahsan rualin kha bung kha thi nghal. Tun thlengin kha bung kha tumah a ki lo a thi. A mawih vek chu tiang chuan a awm. Aw, a ni tak chu. A nih leh khami diesel va hal khumah kha an huat vanga thi. Tiang zawnga han sawi tum ṭal ta se engtin nge kan ti ang? Diesel te khawnvar tui te hi ramhuai hian an lo haw lutuk, an lo hlau lutuk. Ee, a va mak teh tlat ve aw. Aw. A ni ta e, va ngaihnawm ve aw. Umm. A nih, ni aw tlang chanchin lam te hi i hre nual em tun hma in pi leh pu te hun laia ni aw tlang Hre ve nel nual e. Aw. Engmaw chen chu kan lo hria a. Aaa tun hma in sawmsarih vel kan lo nih lai ah khan chuan mihring te pawh hi kan lo induat khawp mai a. Tunah chuan in zanga chuang hret kan ni ta a maw? Kan thlang chaka border area a awm kan nia. Khawchhak lampang kan unaute hi an ram a buai takah chuan Niawh tlangah rawn pem lut hian tam ta maw? Engmaw chen hi chu Niawh tlang kan mizia te, kan kalphung te hi chu kan la sawi thei ve mai. A nih leh Niawh tlang kha Phawngpui bulah mai khan awm tiraw? Aw, Phawngpui hi chu hmar lam zawngin kan en ni aw tlang atang chuan. Aw, a ni tak. An inkhuah khan eng thil lar te nge awm kha? Thil lar tih lampang hi chu a awm vak lem lo a, Eklivia School hi Doctor pawh chhuah Minister a nih lai khan Eklivia School kha min lo pe a, chu chu an sa a, tunah hian a sikul pawh an kal tan tawh ta maw? Aw, a ni tak chu. E, chungte pawh chuan hma ti sawn viau cheuin ka ring a ni. E, hma a ti sawn lutuk. Hei mi harsa tak tak mai, keini te hi Neo tlangah khan Eklivia sikul te kha tun hma a lo awm ta sela Saiha Kan tu leh fa te school kal duh avanga lo awm kan ni ta maw? Aw. Hei mi tam tak mi harsa te te tana kha school khan hei mi a ti changkangin mi a puih khawp mai hei. Aw. Sikul hi a pawimawh khawp mai a changkanna atan hian. Aw. Finna thiamna zir chhuahna tha tak a nia inzir mite tan chuan mipui chung lam vantlang chung lam daih an nih thei tura inzirna kha a bul tanna kha chu zirna kha naupang te te in an zirna an han neih chho tang khan thil ni thei a ni ta. Chuvangin zirna hi a pawimawh em em niin ka hria khawvel changkang changkang zelah hian. A ni khawp alawm. Tichuan eng emaw han sawi leh duh te nei em? A, tunah rih chuan han sawi leh tur hi a ka ka la hre mai rih lo a ni. A nih leh i ram vah thin laiin sa nena han inbeih Sahliam nena han inbeih te in in nei em? A nei lem lo. Aw. Hei tun hma ah hian silai pawh hi chutiang vakin ka keng lem lo a. Aw. Mahsela CNF ho an lo hel tir khan an silai ur bun vel bawr hi ka inah engmaw chen kha An zin veiva karah an rawn dah ta min lo kawl sak rawh an ti a. Chu chu a khua har em mai, khawnge ka ram vak ve teng ka tia ka va vak a. Chutah chuan khami ka kawl chhung khan sakhi pawh hi ka kap ve nel nual 14 nga vel chu ka kap ve a ni. A tawpah zawng ka kap ta a. Zawng ka kah thlak kha a pui kha a la thi chiah lo a. A naute kha a lo awm a, a zak hnuaiah khan. A ril te chhuak vek tawh si a. Thingfakin ka han hlap ang ka tih chiah chuan. A chal zawnah hian a kut phah hi a rawn inveng ta. Aw. Salute mi rawn pe ta a nih chu. Umm. Chutah zet chuan a khai ka mittui hi a tla a ni mai. Umm a ni maw? Aw damdawiin a han kalpui turin a thil theih kha ni tawh si lo. Aw. A dam chhuak tur a ni si lo a ka tia. Aw. Thingfa ka la a, ka hlap pawp a. Aw. A naute erawh chu ka hawn ta maw? Umm. Chuta tang chuan silai pawh ka tung a. Aw. Vawikhat mah lungcha te lampang harsatna ka siam tawh lo ang ka tia chuta tang chuan. Umm. Thang pawh ka kam tawh lo. Umm. Tichuan silai pawh chuta tang chuan vawikhat mah air kan tak ngial pawh hi ka hmang duh tawh lo a ni. Umm. Heng a ban chi ho hi hauhuk hauhuk a tih ang chi te pawh hi mihring chhungkua inrelbawl dan ang leh nupa mihring nupa han in hmangaih ang deuh mai hi ni ve thei hian a lang a maw? Aw. An khawngaihthlak thin an tia, an kawppui te han kah te. Aw. A hreawm an ti thei khawp mai a, a kaptu, a kap tawh tu te hian. Ni e. Eh. An khawngaihthlak lutuk mihring chanah han inchantir ta ila maw? Aw. Kha a naute kha lo hmu lo ta ila chu a zawng ringawt a pui ringawt kha lo hmu ta ila chu e a va lawmawm ve ka ti ang a tikhan inah hlim takin ka haw pui mai tur kha ni mai a mahse a naute a lo pawm tlat mai khan ka khawngaih lutuk a. Mahni chan leh tia ka han dawn khan a rilru hi a na ngawih ngawih a maw? Chuvangin silai pawh ka hmang duh tawh lo a ni. A i chhuan awm tho tho e, engvang pawh kha rawn ni ta sela. Tam tak chuan silai tun phah nan an hman Lem loh hmel ding ka hria maw? Aw. A i chhuan awm hrim hrim e. Umm. Eh, hei i ti lawmawm lutuk e, kei te lul te eng tawn hriat vak mah ka nei lem lo a kha tiang mai mai kha a mi tam takin a an lo tawn ve tho tur kha a ni mai a. Eh, ka ngaihnawm lutuk tlat. Ah, in ropui e. Hnial tlang hi hi nuam tak pawh nih ka ring. A duam ve ang reng. Hei Burma hi kan hnaih a, darkar khat leh chan ve darkar hnih vel lek ke pawhin han kal ila Burma ram kan thleng thei a. Bike te motor te phei chuan darkar khatah Hei Burma ramri hi kan va thleng thei a, tuipuiah thenkhat luiah te an riak, thenkhat sakah tur ram vakin an riak. Chu tiang te chu thenkhat an zin sumdawng ho te an zin kha tiang kha a ni ve a, khaw nuam tak a ni ve mai kan khua hi. A ni tak chu. Thil pahnih kha hriat chhuah ka nei leh ta ka sawi theih hlit daih a. Englo a kum chiah hi ka van sawi thei tawh lo e aw. Aw e, kum chu a rei tawh chuan sawi a har alawm. Aw, Tawngmang project an ti mai a. Chutah chuan Sanghnih kum vel bawk nge ni, sanghnih pakhat vel nge ni ang aw, chu tiang velah chuanin tuikawng laih tur a awm a, chutah chuan contact chhete hi ka hmu a, ka thawk ta a ni. Chung laiah chuan chhuar lungah hian Kan riak a. Ka thlen in pa hi ka unau pa pa rian a. Aw. A nia. Pariana te kawmthlangah chiah hian hmeithai Heizi nu a awm a. Chu hmeithai chu hun rei tak tawha tlangval pakhat a bialpa kan ti nge ni amah Heizi nu hian a duh ve leh duh ve loh chu ka hre lo a maw? A tlangval lai vel bawr chhuar lungkhua kawng an leih lai vel bawr PWD road kawng an lo leih tirh vel bawrah hian sub contact in chu pa chu a lo thawk a. Chung laiah chuan hei Zinu an tih hi a lo ngaizawng em em a ni. Mahse an innei thei ta lo a. Nupui dang pawh a nei a. Hun rei tak a kal hnuah Phura Road lamah hian miin a sum duh vangin an lo that ta a maw? Chumi thlarau chu hun rei tak kal tawh hnuah khan Pariana te ina ka thlen lai vel bawrah chuan MTP ho hian an lo riah khawm thin a, an lo riah pui thin a. A changa inchung rangva pawp te reuh te atang hian lunglian deuh te hi a lo ta pawp thin an ti a. Tichuan lungin a lo va ba a lo ta pawp mai an ti a. Khatiang velah khanin Hmeithai an ni si a, tikhan an inkhat khan an lo riahpui thin a. Chu chu keini hnathawk lai kan ni si a, Saiha lam tanga cement te kan han phur a. Phusang khua a awm lai nge tunah chuan Phusang khua hi chhuar lungah An infin vek ta maw? Phusang khua chu a ram tawh ta a. Chuti laiah chuan Phusangah hian in sawmli, in sawmnga vel a la awm rih a, in sawmli vel maw? Chutah chuan chakkhai mamawh tinreng mai kan inchhek khawlna hmun a nia. Chuta tangin tawngmang project lei let tui kawng kan siam thin kha nia. Kan va kal a kan hnathawhna lamah zan thum vel kan va riak a, kan lo haw leh lamah enge a chanchin kha kha ka ti e. Tunah chuan hriatchhuah a ni tawh a, riahpui ka ngai tawh lo an ti a, an haw vek tawh a. Thla a nia kha kha Ramhuai thil tih nge nia thla a ni mai in kan hria a, hei zinu pawhin a hlau tawh lo an ti ta a ni. Chu chu engtin nge ni ta zel a ka ti a. A in a riak te khan amah thla a tawng kha chu an hre lo va, hei zinu a tawng hi an hria an ti a maw? Ka tui hal em a ti a, tui te a lo suah a, a lo in tir a, a tui in pawh chu tap ah a lo in leih vek kha lo nia. Chu chu hei zinu nen khan an lo in be zel a, a in a riak ho khan hei zinu tawng chi an hria, thla tawng kha an hre si lo va. Tikhan an thukal hmangah chuan chhuarlung khua leh a chhehvel PWD kawng an neih laiah hian a lo leng thin a, a lo ngaizawng em em thin a, an lo innei thei ve bik ta si lo va. Khami thlarau kha a ni tih kha an rawn sawi ta anih chu. E, a nih chu a. Chuan Chu engtin nge ni zel? Chu chu hei zinu pawh chuan e riahpui ka ngai tawh lo a ti a, hei zinu pawh kha a tap zawih zawih an ti a maw? Umm a nih chu. Eng pawh ni se hei i thi tawh a, dam leh thei i ni tawh si lo a. Eng pawh ni se kei chuan ka hlau lo che, ka hre tawh che a, ka hriat hma che chuan kan hlau che lawm. Mahse ka hre tawh che a, ka hlau tawh lo che mahse midang ho hei kan tu leh fa te ho in an hlau a, eng pawh ni se min lo ti buai tawh suh a ti an tia maw? Chuta tang chuan vawi ni thleng hian engmah hriat a la awm leh tawh lo. Chung chu tha lampang chanchin ka hriat ve mi a la ni leh ta maw? Tichuan thil pakhat hei chhan lala kan tih hi tia a tla a, a thi tawh a. Pasal tha deuh mai sakap lutuk hi a nia. Kan kan pi leh pu ten mei mit lo a sakap an tih ang chi kha a tia. Zing chawi hma a va vak a, sa rawn kap a, a rawn haw a, a channa a rep a, tichuan tlaiah va kal leh a rawn kap leh kha tiang zel mi kha ti ta nih chu naupang te ni siin keimah ka tupa ngei hi nia pasal tha tak mai nia chu nen chuan he ramah kan riak ta ni. Chuta rama kan riah laiah chuan he kan han thleng kha ramah helai velah hian buk lo sual la, hetah hian i riak mai ang aw, chaw lo chhup la, chutah lungbun ho chul khi sazukin an tan a. Silai ka hmang lo anih chuan ka lo haw lo vang, ka va tlaivar mai ang a ti ta a. Awle ka ti a, a kal ta a ni. Chutah chuan chaw ka chhum ang ka han ti chu Nawlh kha ka lo keng ta reng reng lo, kei kha meizial sanghnih kum atang khan ka nghei tawh si a. Nawlh mei lampang reng reng kha ka lo pai ve tawh si lo, amah khan a lo ak daih ta si a. Engtin nge ka ti ang aw ka tia tikhan chaw chu chhum loin tun hma ngawi an lo dawhna buk kha a chung vel bawr kha changel hnahin ka han khuh tha a. Chutah chuan riah hmun ka siam a, ka riak tawp ta mai ni. Chutah chuan lawm enge niang aw ka ti a. Zan tlai tawh takah hian thosi hi a rap thlak lutuk hian a rawn awm ta a ni. Vawi leh khat lo ah khan. Chutah chuan ka va rat thak te mawle ka tia theih tawpin puan chu ka zap a tikhan ka inkhuh a ka mu a tichuan Rei lo te ka han mu nghil tawh maw tih khan ka ke hnuai atang hian he kha ka ngawi dawhna buk hlui kha a nih vangin dap a chhuat an phah ta maw? Khami hnuai atang khan dap kha A rawn chum pawp pawp a, ka ke hi kang lawp lawp mai nih chu. E kha i au a va han hlauhawm dawn ve aw. Aw, chutah zet chuan ka rawn harh chiah kha ka hlau lutuk a, ka rak nasa. Ka aw pawh hi ka hlauh lutuk ah hian a chhuak tha thei vak lo ni. E, a lawi rut mai ni maw? Aw, chutah chuan Enge niang aw ka ti a. Muhil ngam tawh lovin hla ka zai ka tia eng hla mah kha ka rilru a chhuak thei chuang lo. Ka au ka tia ka au tha thei chuang lo. Chu tiang chu chuan ka hlauh lutuk dah khan ka aw pawh hi chhuak thei lo a ni. Chuti lai chuan Lehlam ralah hian thang tih hi a ri ta a. Thing ro tliak thawm kha ka hre ta a ni. Eh ka tia tikhan muhil ngam tawh lovin khawvar thleng chuan ka awm a. Ani ka thianpa chhan lala chu ka tupa chu khawvar hnuah chuan a lo haw a. Ka ril ṭam lutuk tawh teh keipawh ka ril ṭam nizan chaw ka ei hlei nen ka ti nga tinge tia nawl ka keng lo va ka he ka theihnghilh a ka lo pai daih a i ken ve mai ka ring a tia he nawl i keng em ka tih che kha kan lo kal dawn ah ka tia a ni tak maw a ti a tikhan. Ka han hrilh a, khawi lai ange thing ro chu a tliak i tih va kal a va en chu sakei hnu a lo hmu ta a ni. Enge a niang le aw tih kha kha ka mut kha min lo hmu si ang a, mi ruang nge ka nih, mi nung nge ka nih tih kha sakeiin Lo bel chian duhin a rawn beng kha lo ni ta maw? E, a va hlauhawm thiak thiak ve. Aw, kha kha lawm sakei hi mihring lakah hian zah a lo ngai reng ka tihna chu maw? Mithi ni ta ila min ei ang. Minung ka lo nih vang khan khatia ka ke kang lawp lawp a, a rawn chum a, ka hlauh lutuk a, ka rak eng lo ah khan ehe minung a nih hi tiin min tlansan ah khan ka ngai ta maw? Aw. A ni. Kha kha. Hmel hle mai. Aw. Aaa thil hrehawm tak tak leh hlauhawm tak tak hi ka lo tawng ve nual a. Aaa kha mite pahnih kha ka lo hril duh leh che lawm le. Aw a ni e a hlauhawm khawp mai a kha a ei tum che ni sela chu a ei daih a ei daih mai dawn che niin a lang tlat mai a. Aw lang e. Kha kha a nia. A va en a kei phei chuan ka va kal lo va. Ka hlau ang tih kha a rin avang khan chan la la khan a hnu a va hmu a a va en a a tlak zawn vel bawr ah khan maw balu hmunah Thing ro lo tla chu chu a va tlak khung a, kha kha a va tliak a tliak mi pawh chu a va hmu ta a ni. Kha kha kei chuan ka va bel chiang leh chuang lo va. Rei lo te chaw kan ei a, hmun dangah kan va insawn leh mai si a. Kha kha ina kan haw hnuah khan sakei lawm ka va en a lawm min ti ta anih chu. A tun hnu ka ngaihtuah hian ka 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 hlah zia chu. A awm em bawk a ni. E a ngaihnawm e. Aw kha te kha ka thil hriat chhuah a ka rawn hrilh leh duh che ni chu. E a lawm awm e. Umm ni e hriat chhuah te i neih leh mi rawn phone anga tiraw. Awle awle awle. A nih leh phawt aw. Awle a lawm e.